Ka chanela ka lo lom le vek chawa tum video a chuanin bukbon tuita ka kandan kan en hau pe le thung do na ni tun chuma bukbon ka ron kandan tur hi atui no asam reu tuka bollo mu han har sa le hau tak kan mang don lawa video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam bil le cheu don nya ama sabera chuanin kan bukbon man tur hi kan la chua ka nga chuan a kor hi fai takin kan vil phot don ani ka bukbon man hi azor du deuh hleka chuwan chuanin ka chhum min hmasa dawn lova then khat chuanin an chhum min hmasa thina mahse chhum min hmasa ka ngai lova azor du em em a bukbon hi ka nun huana thar ve ni a an tui reuh lutuk ani ti hianin a kor hi fai takin kan velanga a kor fai taka kan vel hnuah hianin kan duang to ka lianin kan chanang ke chuan alai taka ka zei phel phoka chuan ka zei phel phok kha alai taka phok ka chan phel le a ka zei phel le phoka ti hian pum khat kha mun li a ka zei phel ti na ni chu adang po hi mun li a vek ka chan don ani a in tiat lang ang reka ka bukbon man tur hi kan du chuanin mun li a ya dama po hianin kan chan thei ke chuanin sei deuh sang khan ka chan dona ti hian mun li a ka chana a sei vak lo kan du chuanin alai taka khwan kan la zei bung le thei bawk ani ti hian ka chan chauta bukbon chu ti hian thlenga hian ka dari anga chuan bol lo kan man tur te bol hranah kan lo chaw pawlang maida hi fian li fian nga ka hmang dawna fian tenga chuanin tah hianin baking powder fian te khat ka tela chuan chi fian te khat ka tel le a ka al le a chi fian te khat kha ti hian ngun deuhin kan chaw pawla chuan ngun deuha kan chaw pawl hnuah hianin chhawh chi chhibung kan thlak ang chhibung hi kan duh tam dana zir khanin kan bukbon siam tura tam dana zir khanin kan thlak hnemin kan thlak tlem thei a ka chhibung thlak na fian te kha a lian a fian te li vel tablespoon fian te li vel aniang ka thlak kha ti hian ngun deuhin ka chaw pawl le a chuan ngun deuha kan chaw pawl hnuah khanin artui pum khat kan chu ke anga kan thlak le ang ngun deuhin uluk deuhin kan chaw pawl le ang ti hianin artui pawh hi kan siam tam dan tura zir khanin kan hmang hnemin kan hmang tlem thei a chuanin tui kan zu lei lut le anga kan du ang to ka kawiin kan chawk ang kan chawk kawi hlar dawn nia maida kha hlawm bik te kha awm lo na tur khanin tui hi voi khat a lei nghal teuh lo khanin tlem tlemin kan lei anga chuan kan chawk kawi hlar ang ke chuanin tui ril lutuk lo hian ka ti dawna tlema khal deuh hlek hian a tui du zawk ka ti a tui tel tur zat hi chu kan hre thiam mai in ka ringa ka tui tel zat kha ml kha ka lo te lawa chuwan chuanin ka sawi thei fak lawa ka tui tel zat kha ka sawi thei chiah lawa mahse hei a kawi dan tawk tur kha chu kan hre thiam mai in ka ringa ti hianin kan maida le chaw chhi vel kan chaw kawi sa khanin bukbon kan chan sa kha kan dah lut ang ti hianin bukbon kha kan zut chiah anga chuan hemi kan chiah hi kan la chhuak anga kan kang le dawn ani ti hian hei kan chawk nok nok a a zukai that theih nan khanin ti hianin lo in chiah sela chumi chhung chuanin tel kan lo chuang sa ang kan na dur thirbel ka chuanga thirbel hi ka chuang ro hmasa phota chuanin tel tam ve deuh hlek kan lei lut anga tel kha kan chuang sa phot ang tel hi kan du ang to ka sat hnuah khanin bukbon kha ti hian fian te khan ka suak chhuak a tel sa khan ka zu thlak a hemi ka thlak lai hianin gas hi alai hola ka da ani tel pawh sal lutuk lawa khan kan thlak dawn nia tel sal lutuka kan thlak kha chuanin ti hian a pawn lam hi a sen ut deuh nghal thap anga a chhung lampang kha a hmin dawn lawa chuwan chuanin tel sal lutuk lawa khan kan thlak anga chuan gas pawh hi ka sawi tawh ang khan a lai hola kan dah dawn ania a sang bera kan dah kha chuanin a chhung lampang te kha hmin tha lovang tih hlo awm a ti hianin a khat tawkin kan chocolate le thin dawn nia kan chuang deuh cher cher anga ti hianin a lo sen deuh thap thleng kha kan chuang dawn ani kan du ang to kha a lo sen deuh thap hnuah khanin kan suak chhuak chauh dawn ani hei kan hmuh ang hianin a rawng pawh a lo mawi tawh a chuan
kan suak anga dekchia emo bela bola kan nei rem chana nga khang kan ta don ani chuan dang po kha kan thlak ve le selang hetianga bukbon kan ni atuire ul tuka lo siam ve chin ula tuin ti ve nge kha garing hetiang hian lo kang ve chin ula tuin ti ve nge karing chu me reng reng hi chu angai renga ai chuanin tlema han ti danglam dewa ei te hianin atui ve deuh thina nangni pon lo siam ve chin ula hetiang hianin tuin ti ve nge kha ka bai saya ka ring that pokani chuan ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min lo en sak thin tu te zong zong chunga ka lo me me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min na subscribe be lo te po khanin ka video hi tha hin ti song ani chuanin khongai takin min lo subscribe be ula like le comment te share te po min lo nu cha sak ve don nya ka lom viawang chuan ti khan kan kang zauta a kan zo vek nuwa khanin tir sa khanin reilo te kan zu thak le don ani kan min sa vek to kha hetia tir sa kan thak nun le na chan kher hi chu hetia han thak nun le hianin ram thadwa tuidua chuan chuanin kan thak nun le ani du chuanin thak nun kher lo po khanin ati thei vek thawa kha chu keimani thu thu ni sera kan du dan dan khan ni ro se o chuanin tunlai chu hei video te karon da kha te me ma insha che ongin no te kan han ne kan han boy ve nek neka pathian sara tu na chuanin hei no te po tlemin lo liana lo changkang ve le deuh hlek to a video te po karon da tam ve karon da ngun ve le thei deuh to tura nga ila ka video te khongai takin lo en sak le cheu don na min lo share sak le cheu don na o thei sham chuanin ti hianin bokbon chu hei kan lo kang min tak ka kan muang hianin a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani a sat lai hian han ei la tui ve zuala nangni pawh lo siam ve ula ka sawi tawh ang khanin tuin tih ve nge kha ka ringa kan hmu ang khanin ball hlawm hmuh han har sa le hau tak kha kan hmang lo bawk a khawaiah pawh kan hmuh theih tur ang vek kha niin ka hria a ka ball hlawm hman te hi nangni pawn in lo hlawk pui a in lo tangkai pui ve nge kha ka bai sai ani ole tun tum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan savain ei tur tui tak tak ti nen kanin hmule theuh don nia chumi hma song chu in savain ni man nuam zan man nuam vek ule